khá giàn kha bai mangai sangi khopa khata ka zinna a ka thlenin pa thu min hrilani mi hrang hrang ton ni ma se mi pakhat soile zan lama thil thleng vek ani wangin kha zan kha ti in a thupui ka ron vuah tamai ani ama soi angin kan soi to mayang kan khua hi lian lo boka kho chunga thil thleng hi chu adar chakin khopum hian kan hrekim rang thin hle ani tum khat chu kan khua hian thla sang a awm thu hi adar ta chiam maya keini thian dun pon kan nula rim te ina an soi chu kan hre ve ta a tlang vengah hian zan lai velah hian thla sang hi a in lar thin ani awm e an hlau thei em maya zan rei lamah chuan helai hmun velah hian tumah hi an kal ngam ngai lo chu thu chu ka hriat chuan kan thian dun beng chu a ver zak maya fin fia kan tum ta ani tumah hrilh lem lo chuan zan lai a rik dawn tre pah chuan tlang vengah chuan kan kal dun ta a chan na tur hmun rem chang kan zonga kan bul lawka tengter kung lian deuh mai atang chuan chan kan tum ta ani kan pahnih chuan kan lawna kan chang taran maya mahse hemi zan hian kan chang ti a hria nge ni a ron in lar reng reng lo chutah kan tlawm ngai lak lawh chu atuk zanah chan leh kan rel ta a zan a lo thlenga kan nula rim zo chu tengter kung atang bawk chuan kan chang leh ta kan ngak rei hle maya zinglam darli vel thleng kan changa a ron la in lar tak lo cheu awang chuan hawzai kan rel leh ta a mak pawh kan ti zawk khawp mai a zan thumna atan leh a tawp berna atan chan leh kan tum ta a hemi zan hi chuan chan chhuah ngei kan tum tlat awangin nula pawh rim lovin mian reh deuh tawh awm zan dar ko bor vela tlang veng chu kan pan leh ta a tih dan thar ngai tuain tengter kung atanga chang tawh lovin tei hai kung buk anga reng tak atangin kan chang ta a zan dar sawm pakhat vel borah chuan kawnga mi pakhat rawn chho hi kan hmu ta lukhum a khuma kawr lung fual a ha bawk a a in thuam danah chuan an thla hrang sawi nen pawh a in zawm hle in kan hre bawk a kan en chiang dun khawp mai a rawn hnai zela kan zawn a rawn thlen chuan ka thian pa nen chuan hlau ve deuh chung chuan eng pawh ni rawh se ti in kan va pon phei ta a chuta rawn leh hawi a amah ngei pon min hlau ve hle mai kan phurual dual ani ringot chu kan veng thla hrang chu kan veng pa ngei sang te lo ni in a nula rim haw an lo hmu sual thin ni ngei tur ani thil awm dan kan soi hawa kan nui tlang ta vel mai maya amah ngei pawh hian tlang veng thla hrang hi lo hria in a hlau ve deuh thowa amah lemah a lo in hlau ve tho tihna ni chu a hnuah tlang veng thla hrang ti in kan chhai phah nge tum khat leh pawh kan khua hian tlangval pakhat hi in awk hlum a a in awk hlum hmel hi ka mi thi hmuh tawh chuan a la rap thlak ber awm e a le sei em maya a chil phuan a tla tam hle bawk a meng var vek maya a hnar atangin thi a chuak bawk a kut zung tang la a kak hru mai bawk a ala khawng em zui leh ngal ka soi fiah thiam lo zawk a ruang han sawng ball vel pawh a hau tak ang reng khawp mai chumi ni chuan kan vui liam ngala keini chu kan u deuh tawh awang in thalai deuh hi khawhar inah hian an riak tawh zawk a thlan laih ni chuan tlangval thenkhat chuan vuahin kan mithi chu a hrang ngei ang le an ti zauh zo a rawl thar ho chuan an hu phurh hmelin an zam hmel hle mai reh deuh chung chuan a mawi hnaiah khawhar inah chuan an riak hlawm ta tho a zan a lo ni a an beisei leh rin dan kan ti dawn nge thawm an hret a tlat mai a an hlau hlawm hle mai hmun tin mai hi pawn lam atang hian a rawn ti ri ni mai hian an hria a hetiang hian zan thum chhung hun an lo hmang tawh a an mu thangam ngai lo a lo ni a zan lin a tur chu an hu phurh hle ni ngei tur ani a hma a tlang veng thla hrang kan fin fia tawh wang pawh ani mah na in ti thei leh in ti huai anga reng tak chuan kan thian dun chuan a zan linah chuan kan riak lut ve ta kan riak lut tur min lo hmuh chuan kan rawl thar te chu an thla a muan hmel deuhin ka hria ka ngaih bel pawh ani mai thei chutah rei vak loah ka lo mu hil ni tur ani ka bula mu chu min ron sawi a chu a ri leh tawh a ron ti a
ka thowa ka han ngai thla a thom chu a awm ngei mai ka thian pa pawh lo har ve tawh a mahse khawi lamah nge thawm rikna chu kan hre thei mai lo kan hriat dan chuan luh kal atanga ri chu lo kal nia kan hriat awangin kan va en chiang ta a mahse thawm a reh daih a engmah kan hmu man lo kan let leh a kan mu leh tur chiah chu a rawn ri leh ta kan ngai thla a tun tum chu varanda lam nia kan hriat awangin varanda lamah chuan kan phei a mahse kan thlen hmain thawm chu a reh leh ta kan let leh tur chiah chu varanda lam atang chuan a rawn ri leh thut ka phu chiang kher mai ka leng dawrin ka hria ka thian pa la kei aina lo per thui ve leh chhawng tun tuma ri chu a reh ta lo hlau varanda chuan kan va chhuak a thli chu a thaw deuh her her leh nga la thlasik lai ala ni kher bawk sia a vat duh khawp mai kan han hoi kuala chutah kan thla hrang ber chu kan hmu ta chu kan thla hrang chu bawlhlawh thlin a len hruia tang khawm rangva loin vori mai mai lek chu lo ni in a ngeiawm duh zawk khawp mai kan han thian faia chutatang chuan eng thawmah kan hre zui tawh lo ani tum khat leh chu kan thian paruata tlangval huai sen leh sakap theia kan soina tawn ani a ni khat chu kan thian pasanga ramwak ron haw hian sanu thar leh thatak mai sanghal chet na ni nge ya a hriat pangbal hmun hi a kawh hmu a ani pawh phur hle mai an siam sok soka sanga kawh hmu na lampan chuan a kal ta a keini pon sa a ka leh ngei beisein kan lo phur pui ve em boka mahse hemi zan hian kan rin lo deuh maiin thil a thleng tlat mai zana kamu chu dar kwa vela ruata pain min ong kai thawa I thian pa zuk hruaiang ka thawa makti takin ngati nge kalo ti a kalpain ka hrilang che ka in siam sok soka ka silai ka kenga thian pasanga kan som ngal boka man hmo tak chuan ruata omna lampanin kan kalta a kalpa chuan ruata pa chuan ti hian a soita a dariat vel khan ruatan min ron phona trap o hian a ron soya min ron hruai ro u ka hlau lutuk ka ron hawngam lo ti in sanga ne chuan makan ti hle a kan in en ringot mai ani eng dang sei to lo chuan a chak thei ang berin ruata om dalam chu kan pana sanga chu a kong hre ber ani awangin ma hruaya ke hnung ka dol thunga eng tak va hmuangi mo ti chu ka ngai tuana a om reng mai kan kal chak boka kan thian pa omna bor vel chu kan thleng thuai mai ruata ka chu kan zong nga la kan au boka min chang tu a om lo chuta ruata pain min ron kawa sanga nen chuan kan phei vata ruata hmel kan hmu chu kan phuzok mai alo meng a ruai maya adang em a alo khurna sa box si a hmel lan da tang chuan a hlau hle ani ti chu hai rual ani lo a biak tlak hek lo rang takin kan ho pui vata kong laka te chuan a hoi kwal zuk zuka ngaya thadu lo ngei mai khuwa kan thlen don chuan a om dan te po a ziata deuh an in kan thlenga ruata po chu a thla muang ta aniang amu hil zui ta mai boka keini po a tlai deuh to awangin kan ho ve ta a ka ngai tu le thian tlangwal huai sen nia ka hriatin khatiang em a hlo kha enge ni ang tin ka ngai tu a atu ka zo chian ka tum ta ani zing alo nia ruata te in lampan chuan ka pheya an chung ko chuan lo kim hle maya sanga po lo om to a ruata po har tha to awangin a thil ton chu ka zot ta a heti hian a soita ani khatia sangan min ko hmu na lampan ka kal kha ka phur em a ka kal chak hle boka a hmun po ka thleng vat reng boka om hmun te ka siam fel hnu chuan khuwa chu a thim tran ani tamaya thli thaw te chu a vot em maya ma se ngai that lo ne em po kala nei lem lo daruk bor vel ani a a thim deuh to wang chuan thil hmu chian a har deuh to a chuti lai tak chuan mihring ang mai phe deuh vuai hi ka hmu a light chuan kan en kuala tu ma nom si lo chuta tong rimur mur hi ka hria a rei vak lova a re mok mai a re hian a re tlok tlok a rengot thi tak ngial po a tholovin ka hria ka hlau ve tran deuh to chuta ka hmingin minon kota a chiang em maya ka phu chiang kher mai ka han hoi kuala
ma se tu ma mu tur anom lo rei vak lawa chuan min ron ko le ta a hma ai na hnai to ka torchlight kan chuan kan en kuala ala dim em zui le ngal tu ma kala mu chuang lo ka hlau ve to khop mai a voi thum nan min ron ko le ta chu ero ka beng bul mai ani to ka hlau lu tuk chu chen ngai na reng ka se to lo kha tiang kha kala ton ngai lo wanga ni chu ta min ron ko tu ngai mai chuan ka beng bul atang chuan thum chher chur hian horo a ron tia ka hlau lu tuk wang chuan ka chengam to si lo ka trap lo chau to ani ka hlau to na ka lain ka dar hi kut vot to ka khoi ang mai hian a ron vot thur maya ka hlau lu tuk chu ka thi dang lo chau thoma re tak nu chuan ka pa ka ron phone ta ani tina saya sa chan na tur ko mu tu sanga chu ain thiam lo mel khop mai ei chuan ruata dar chu kan en chianga kut thla hi lo lang nge ya a sen duk hian a lo val kul mai chu ai min rap tu zok chu kut pha thla kha patling kut thla vel ani karin lain no pang kut ang tiat vel lek alo ni ma se ruata chuan na atimi alo nau te lung chia bai lalrin chang te kum tamaliama kanuna thil thleng tam tak ka thei ngila ma se kum sang kha jakua somkua zan khohar taka kanu fathil tonero thei ngil awahar si em kapa hi zirtir tu ni in thing tlang sonania kanu hawin aizola kan omangai pha ta ani kapi kanu nu te chuan veng kil khor phim kurnan veng ming thupila ve taka ram min lei saka in ta sa in kanu faza chuan kan om ve nol nola kan om na hilui bul mai ni in tu dang ma kom thlang te ti tur nei lo kan ni November thania ro phing phisiaw atla seng de urenga khwati vot tran to hle a ril ru chu Christmas ri to bok cái ni unau po kanu in kan Christmas thom no thar tur min ron hon te chu kan phul pui hluta zan po kan mu har hle nge ani hemi zan hian ani thei hil thei ngai to lo tur chu kan hriat tak ni zandar khatala rilo deu ruwa mi senga kanin chung rangwa chu ruwa chuan atir siapa chu mirikara chuan no pangtrak pringa ngai kan ria a kanu chuan chu no pang mu hel har chu an trap roi mai ania nang po mu hel wat ro inau po mu thil to hi min tia kamu hil chu ani ngal maya reilo te a chuan no pang trap thoma wang chuan ka har le a eng chen nge kamu thil ka hre thei mai to lo kanu ngai tha thei zan to lo aniang kuma tang thovin mam te ti khan lo om la no te chu ka zuk hruai ange atia ka oliam ve maya ni hliap nen torchlight nen aliam thata a tuk vera tang chuan kein ka lo thira kanu chu lui kama dingin no pang trap chu awa mami local ro inu hne na ka hruaiang che atia no pang chun chu tia ti ve le a chuan chaklama chho sanin anu ti ina trapa a chang le luimong lama atra sana kanu chuan a thlem zela ma se mun dang atra sana a mel mu tur ombok si lo kanu chu a thin rim ta a mi hring ngai ni ram huai po ka hrep lo che I du dui nom ro atia aron chho san ta a kanu hi pathian nei tu thata ka nia lo em nei lo ani ina ron thlen chuan vota tia wange a hlau wang a khur dera no pang trap po chu re zui ve ta a atuk le zana chuan san ma sa hun ang vel boka trap thom chu kanu chuan a hrele a hemi zan hian kamu hil to a kapa in a oi lo nan min kai thawa zan nga don vel lai kan ri zon nu chuan kan venga mei chano pang pakhat hi natlok po om lovin a thi thut maya chumini chuan kan thil hriat thin chu kanu chuan midang te chu hril ve ta chawa upadeu te chuan a thla ai ani chu an ti a thi zana tang chuan kan veng blb ka chuan no pang trap thom chu zanlai awa kwal ta ji a upa te chuan so thing phuang u an ti a so thing chu mi thina chuan an phu a chu ta tang chuan tapri chu kan hrele ngai to lo kanu khan lo hruai ho thei ta sela a thi pha lawang a tin ka ngai tu zui fo thin ani